raya le sakina ali hamam te hi apari jipa thingtlang kho chengkerve takan lo pianga raya hi a upazok ni in sangkha zariat somsari panga a pianga anaw sakina hi anu kumsom sangkha zariat somriat panga a piang vele ani anu le a unaw pa tenen anom hova apa hian anno panlain a chua san nge ani anno panlai nun chu a ol sam lo hle a re thei bak berle har sa takin an hun an mang chhowe trok ani anu in an unaw ni chuan bazara thlai azortir ve thina no pangmai an lani awangin sum don na dang engma thok thei an lani lo bok nen chu an sum mu ve na ber ani bok anu hi mi te po in mi pa ngai chi lo dewa an ngai ani a afa te en kol konga po buai ve thei hle a mun san an pem kwal ve reng thina ni ti chuan atopa Nile Delta a thingtlang khua kafir alaizi antia chuan anin beng belta a chuta chuan an pasal nei thlengin an omani mase an pasal nei chuan an nun chu ati nom pha chuang hleilova sakina zok chu a pasal nen chuan anin thena an khua chu chua sanin khopui lian zok tanta antia chuan an kalta ani Egypt khopui Cairo marlama tanga kilometer somkua panga a hla a om ani a chuta chuan Mohammed Abdel Ali nen intongin Zurita districta Alexandria a anom duna raya le a pasal Hezbollah chu an om na ngai thingtlanga chuan an la om renga mase Hezbollah chu ruk mang le damdoi tol ru thin ani a thunei tulam tenen po anin ti buai fo thin reng ani hun rem chang an mu masak bera chuan an khua chu chua sanin Alexandria a sakina le apasal te bula cheng ve tur chuan an kal ve ta a kum sang kha zakwa som pathuma chuan Alexandria chu khovel riatin alar chhohle a chan po Mediterranean Sea omna ani wang ani kothier ana te chuan keif le dor rang atam le a friends tui pui kama khopui nice of Marceline nen chuan anin el hle thin ani mi hausa chung kwa tam tak chen na mun ani a in sum don ton na mun poimo tak ani bok ama ero chu kumsang kha zakwa sompali alo her chua chuan indo pui pakhat na alo chuak ta a lo thei lovin Egypt economy chu a ngong na sa hle a ko ton thon chua lama har sat na an tok na sa hle bokani chu wang chuan la siam chuana mun lian tak te chuan an mi chhorte hlo pek chungchang har sat na an tok na sa hle a sakina le apasal chu cotton industry a chuan an thok ve bok ma se chung har sat na ti awang chuan an hna chu an tho chhun zom theilowa na tho tur nei lovin an om tareng mai ani sum le pai mamo na asan tho si awangin an har sa hle a ma se sakina te unaw chu rem hre tak mai an ni a an eizon na atop ta ka chuan eizon na dang sum hai lu na hlok tak ngai tua an tum ta a ti chuan an pahnih chuan an han in ron zela nuam tol na hmun tur siam a hlok an rin thu an soita a chu nuam tol na hmun tur in an hon masak ber chu British Army om na bulmaya om ani a chung sipai ho chu an local zing hle a mi hausa tak sum dong mi te nupui pasal nei to chenin chu hmuna chuan nuam tol tur chuan an local thin ani chu nuam tol na hmun chu a hun lai na chuan atluk a om kher bik lowang ti chuan an hlok chhotak em awang chuan hmun danga po honbel zel an tuma no chi zor na po hong tel turin an ngen na sa hle a ma se no chi zor chu Egypt rama chuan dan phal lo ani awangin sakina te unaw chuan an du lova dan phal lo chi hrim le chu tiang no chi zor na lam chi chu ti an du bik lo ani ma se chung an sum don na chu an then om te vel le midang tam tak du lo tu an oma wangin an ma ni veng him turin mi pahni Rabi le Abdul Razik an ruai hiala atira chuan an sum don na chu a hlokin an nom sak pha viawa thomhno le motor te po an du an lei thei hialani atira chuan an sum don na chu hlokin nom sak pha viau ma se kumsang khat zakwa som pariata chuan indo pui alo top ta ka wangin British sipai tam tak chuan Egypt chu an chua san ta a ti chuan Egypt chu British opna hnuaia a om ta ani
mase independent an sual na sa hlea kumsang khazakua sompakua marcha chuan British an dodal na awang chuan strike na sa takin an neya chu chuan an economy angong na sa hlea thok le khata sakina chuan kumnga chung alo in khol khom to zong zong chu aluang ral ta zung zung maya Hezbollah chuan eitur alo ru ka wangin man ania zela an thona raya po chu an man vele ta Thuruk chung zela an tang ta ani sakina chuan an no pan lai nun har sataka an man chhodan le anun lo nom chho tak dan te angai tua chuan a kholui lama kirle chu adu to silova ma se sum an mamo na asan box sia wang chuan sum lak lu na turzon an ngai ti an ria a ma se an ram economy din munatang chuan thil olsam anilo ti an she box si chung hun lai chuan Alexandria chuan Hmeichhe te chuan an poisa te benga an da lowa tlereu te an leizok thina ni a thenin an ora an ban le ke ya te an bun thina ti chuan sakina chuan chung Hmeichhe te tlereu in bel chu ruk aril ruk ta a bazar le mi pui pun khom tam na lai dewa te chuan kalin raya zok chuan Hmeichhe tlereu in bel na sa deu te chu va nain awa suder pal thina chutia an tlereu ru khom te chu mi hran le tlereu zuar tu te hnena tlom tak takin an hral thina ni chutianga tlom tak taka an hral na then khat te chuan thian thataka ngain an thil zor te an lo lei fo nuwa chuan raya chuan an ina leng turin a soma ti chuan an valen chuan an ti puya zu an in tira chutia an rui viau nu chuan an pasal te chu ron lutin an that thin ta ani an tlereu in bel te chu la in an ruang chu anin hnuaya an da thina November sang khazakua som pakua le November sang khazakua som ni in kara chuan chu muna mi then khat te chuan an chung te bo an omawang chuan police nena an report ta a police te chuan investigation an hanti zung zunga sakina le raya te thurul pui pakhat chu an man ta a ti chuan an Unau chu an man le ta a police te chuan zo turin police station an hruaya ma se evidence pakhat ma a omlo wang le chung Hmeichhe bo te CHANCHIN engma an hriat lo thu an soitlata wang chuan ti thei dang om ta lo chu an chua le ta a December sang khazakua som nia chuan police officer pakhat chuan Alexandria Kotler raya te in bulmaya chuan mihring ruang ni om tak a chhar ta a ataksa chu a chiat to ema wangin tunge ani an hremai theilo nge samdum sei takani ti chia an hre thei ani chumi thlavek chuan raya te in lua nei tu pa chuan a in chu tuikong siam thatti ratuma tuikong lai tu lo thlen chuan a han lai tran chia chu thilrim chetak mai a hreta a enge ani hriat tumin a han lai thuk zela mihring tak saruang am ang chu a hmuta ani police an kol ngal wata fim khur takin an la chuaka ruang pahni an la chuaka chu hmun chu raya omna thin ani awangin raya ina chuan an vakal ngala raya ina chuan thilrim chhelutuk hi alo nam huam maya police te chuan engwanga chu thilrim chetak chu nam nge ani an zo chuan raya chuan a ina chuan mitam tak an local thina wangin an zu le meizial zu rim ti re nan ni in a soi maya police officer chuan a chan dana tang chuan a ring hlea ti chuan a in chung vel an fan kualna a chuan a chhuata tail then khat chu a thara thlak ani ti a hre theita a ti chuan police station a chuan rang takin a let le a an ho tu te chu CHANCHIN chu a hril thuaya police lam team chu an let le thuaya an tail thar pha te chu an phok tran ta a ta chuan Hmeichhe pathum ruang an chhar ta a chumi te Unau le an pasal te chu an man ta ngala police station a an hruai ngala anau pangjok sakina chuan raya in hnuaya ruang an chhar chungchang chu engma a hriat lo thu a soya ma se police commissioner chuan sakina in a hma a in lua chu a enfiah tir ta a ti chuan a chhuat hnuaya chuan Hmeichhe ruang som pasari lai an hmu chuak tamaya chung zinga som te chu tu tenge an ni an hre thei ngala ma se pasari te ro chu an hre mai theilo ani ma se chumi te Unau chuan an phatlat thunga midang tia an putlat thunga ni
police te chuan thu hre tu rin tlak tak mai an hmuta a raya fanu lano pang tak mai badia chuan anu raya le sakina te chuan an pasal hezbollah le abdullah ten tual an tha dan le an ruang an thuruk dan te chu a soita a chu an tual thana chanchin chuan Egypt rampum pui chu a al ne hle ani trial an nei ma chuan chu mi te Unau chuan thi tura an chung thu rel le rel lo chungchang mi te chuan an khel na sa hle a ma se heti lai hian Egypt rama Hmeichhe te thi tura an chung thu rel na dan ala om lo ani mei ni som sang kha zakwa som ni pakhata chuan trial chu an han nei tran ta a thu hre tu tam tak ko an nia evidence zong in an lam a ko veka wangin defense lam chan chu a chaw le a hnu ni thuma chuan ko chuan raya te Unau le an pasal te chu thiam lo chan tirin atu ka chuan sakina le raya le an pasal te chu thiturin an chung thu a rel ta ani an tlere ural na thin an thu rual pui le an bodyguard ni bok Abdul le Razik chu kumnga tang turin an chung thu a rel sak boka December ni somni pakhat sang kha zakwa somni pakhata chuan raya le sakina chu khaihlum an nita ani Egypt rama Hmeichhe khaihlum masak ber an ni nge atu ka chuan an pasal te po chu khaihlum an ni vele ta ani thu nei tu te lam chuan raya fanu chu hostela an da ta a hnu kum thuma chuan kang mei chuaka aboral vele ta ani ole tun tuma tan chuan kan du tok le photanga ka video min lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngainom jok ronti chua le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hmuhnawm vek ule